Lungleiin hian Laipui Pahnih kan nei a hei hi tian ti Laipui ania kum sangkhat chau somkua pariat nulama siam ani hmel helai tian ti hom Lungleiin hi sangkhat chau somkua pariat atin ania chumi an din hnuwa siam chu ni hmel a siam tu ero kan hrari lo ani pakhat le hi zotlang Lungleiin BSF kem om hi nia hei hi Second World War indo pui Pahnih na lai velan man kha ani rin om a chia kan hrebik lo heng Pahnih Lungleiin Laipui Pahnih kan nei te chu ni